PC Trust channel kan lo lo ma che kam video te min lo like a min lo share sak zel turin kan so ma che u chuan comment ka thei ngel lo la o Go Santing Part 1 Ziak tu Richa Tapa Ole kan chiat tran main thuma han nei lokila he thon thui ngai thak na channel hi PC Trust thungai nom huang kha ni lova PC Trust zam zo ti ni a mi lo la subscribe lo ni chuan khongai taka min lo subscribe turin ka ngen che uwa tin notification bell ka min lo on sak bok don nia chuan hei tuna hian ka hritlang hi alare fel chi lo dewa kan thu chira po han lam fi lo emo han ngai thak she om dew mo kha tiang kha lo om ani chuan in mi hriat thiam na karon ngen ngal boke tu nei lo chia tanang ka phone riral ral chuan ka mutui lai chu min ti har zok mai tunge munile tinuwa nuwa chungin phang zeting ka pick up nga la mei che opuam tral mai hian oh hello pumai kala ni em aron ti a kei chuan o ni e nge ni ta ti in ga chang le wara chu nu chuan go san tingi ti thin tiro aron ti ngal to nga kei chuan o ti ve zeu zeu englam pange ni ka ti ve mia chu ta chu nu chu han ngoi wang wanga aron tong to don loi mo ka ti nu chuan ka pu min pui sham ro kanin chunga thil thleng hi maklutuk ka hlawani aron ti tamaya kei chuan khoila ngi nom han soi photte ka ti a chu nu chuan an veng ming le an house number te min shrila anin rang fi sak tur chuan kanin thla ta ni chu nu ne na kanin biak zo nu chuan ka thian pa biak ka chu phone nga lin chun lama ka ina leng tur chuan ka som ngal wata na kan nei tur thu po ka hril ngal bok ka kong kharong kik dat dat pa hian biak ka o hian mic ka lo thleng kong khar mi lo hon ro ati ri chu ka hre zui zata rang taka kong khar hon pa chuan lo lut ro iwaron thleng ma ve lo thu photte thingpui in pain gan ti ti don nia te in thingpui chu ka han boi pui nga la thingpui in pa in tukin jing lama ka phone call don thu te chu ka han hrila bia ka chuan hey ha he na hi kaning to tak zet ani thlashang ne na in ma chon reng hi kaning lo tlem thei si manin thap changa tam si ati noi nuan nuwa kei chuan mai mai thina che lo chueng zat po ni se mi ta namal som na ni tura pathian ma kan thu tiam dun kha shareng ta che ka lo ti bawa bia ka chu han ngoi wang wanga chu ta khoi hmuna nge hi chian wat te ang ti le thutna tanga din chu rual nga la ole ti roi kalang ti in do kana ka bek chu akin kan chuak zui ta ni house number 48 compound po na chuan dingin chunglam chu kan clear wang wanga chu building chu lian lutuk lo na in a chhonga sakani ve a hlui hle bok a compound po zaw lutuk lo in malam compound na chuan potin pangpar le thlai chi sang sang in hung dula pangpar then khat chun par pheu phewa thlai then khat pon ran chuwa ve zeu zeu bok thian pa bia ka chu en pa in tiro le ilu tang le ka han ti a ani chuan a lu bu ngat pa hian awa phurom fashion lo ve kalro karon zuyang che ati a compound chunga chuan kan pen lut ta a kanan pen lu chiat chuan a boruwa ka dang ngal zar mai a uap deuh chur maya chu in le che vel chu ram huai te lal ram huai te tual chaina ni ti keima hriat na om thin chuan miron hril tlatani bia ka po chuan a hre chiang viau ti a om dan atang chuan ka hre thei mai a hnara len vut vuta a hoi kual le ruai to doorbell chu ka han meta a re rui mai ka han met le a thom reng reng ala om chuang lo kong khar chu ka han pota chung lama in kal tlat boxi chuta jing zetin doorbell chu ka met non ta sek seka ma se tu man kong khar an la ron hong chuang lo an leng chuak ani lo mo bia ka chuan a han ti a kei chuan ka hrelo leng chuak se chu kong khar hi pon lama kal om takani a e lokin kan phone nge ti pa in tukin aminon biak na number chu ka call ta a ma se a in sui soft lat mai ril hai ru zeta varanda minute khatvel kan din wang nu chuan tiro ilet le mai te ang ti in varanda tang chuan kan chuk ta a kodzol kan thleng chia ti chuan kong khar kal na in hong ri rak thom chu kan hria rang takin varanda chuan kan le chho le a ma se tu ma mu turan la om chuang lo
kong khar chu dim takin ka pot hong riai riaya uluk zetin in chung chu ka bi pa boka kong khar ka hon ful vek nu po chuan in chunga chuan tu ma kan mu chuang lo kong khar kal na ron hong tu kha tunge ni ta ang le amak ka tiril ru le mai bia ka mel zau pa chuan tero le ilu tang ti le in chunga pen lu chu ka rual ta a bia ka poin ni ron zui ve ngal zat bok in chung ne me min kan ena in lu chia ding lama chuan chauka oma veilama sitting room a oma sitting room nung lama chuan mun ol tle ma oma chuta chuan in chung chhouna step a om kan hmalama chuan bedroom pahnih oma chauka chhak lama chuan toilet le bathroom in kop ni ngei tur hi om bok kan din na common room a chuan hoi kual roi chungin thom kan han ngai chang le wanga chhun pachang lai ma ni se banga sana in tar chek ri tlak chu ring viau mai omin omem tin ka han awa tu man min chang lova chutia kan din reng lai chuan sitting room a tv chu ronin ona a pheta zuk maya kan phudun chiang kher mai tv chu off tumin ka pan naya tv bul ka thlen chuan ka ding chota amak ka ti tak zet tv chu engthil nen ma in connect lo mai ani lo a hnung chin na om lova a chunga chuan engkhol ma om lo shrim ani chu lo na chuam ni ron tham zui er maya enge khati din renga bia ka chuan a ron ti a chutia ti zo rual deuh tho chuan in chung lama thil pai ri bur thom kan hre zui le zata chu thomarik rual chuan tv chu thi zui mak bok in chung lama chho kan tum mek lai chuan bedroom lama dar thlalang tlake ri ni om tak hi kan hrele ta a bia ka hne na chuan in chung lama khian chhoro ke in helam hi kalo enange ka ti a ole ti pa in bia ka chu in chung lama chuan a chho ta nga la ke po chuan bedroom lam chu ka pana kong khar chu dim te nem hongin a chung bi chung chuan ka lut ta a bedroom a ka han lu chuan alo nok na samaya thomhno le mutbu te chu du to ka chin phar ti hriat zet hian alo in zam dar nuaya almera te chu alo in hong ho boka ma se dar thlalang ke om ka mulo shrim chuti lai chuan room pakhat zo ka tang chuan no sen trap ngak thom hi ron chuak ta a kom na room chu chua san vatin chu bedroom lam chu ka pan ngal vat kong khar chu han nem hon le mai ka tuma ma se chung lama chuan a inkal tlat mai chuan ti pa in kong khar chu ka han tlo ngeng maya ari ropa kong khar chu in then hong ngal lopa kong khar in then in khar le ma chuan room chung chu ka man vuaya chu ta ka thil mu chu ni kara pe me mai chu ni ka tol nung do ra ka tre ngal that bok room chunga chuan no sen o zo ngalo trap lo ka thian pa bia ka ngei mai chu room chuata chuan taksa bung room hian alo oma thisen na chia pia nuai boka a taksa bung te chu lo phurwal duala alubung chu chuata lo vir muaya no sen tra takhian alo trap ngok mai ni chu bedroom kong kharin khar le nu ka din ngai ka din reng lai te chuan chu trapri chu la om renga room chunga lu chu awan phurom lo tak em engtin nge bia ka kha he room chunga hian alo om dai thei in chung lama kha na chho nge ni lom ni room pakhat zo ka lu lai kha na lo chuk thlale ti na em niang le nge room chunga bia ka so bia ka tak ni lovin ram hoi telem chan vel mai ni zo kang chumi fia na chukong khat chia om bia ka in chunga om le om lo han chian ani chuta in chung lama chuan ka chho ta thama ka mit chuan kiltin kiltang chu ka mel kuala in chung ka han thlen chuan room pathum hi lungthuang deuh hian alo oma bia ka chu ka han ko vaka ma se min chang ta ho lo room pathum zinga nai ber ka veilama mi chu ka pana room kong khar chu ka han nema a in hong chik ta chua a chung chu ti deuh dui chung kan ena ma se engma ka mulo ka dinglama room chu ka han pan le a dim tein ka han hong le a ma se tu ma kala mu chuang lo kala en lo room om chun chu ka pan phei le ta a kong khar chu ka han hong ri le chua room chung chu kan en ta le thian pa bia ka ngei mai chu room chuata chuan lo nei ti hriat zet thian lo thu khur bo mai ni chu thian pa enge om zia thil mui nei mi tin ka han bia a ma se min chang mi lova ka pan na ya ama la chu meng a roi maya min lo mel kur mai boxi ka thian pa chu ni lo se ka hlau ngot ta veang ka kai thova pon lama chuan ka kwa chua ka
tiro le thian pa ho photang thatharing kan be le jok don nia ti in hnuai lama chuan ka chuk pui sok soka ka thian pa bia ka chu thang deuh hmura arim che me mai bok in hnuai kan juk thleng thla chu le kong ka pui kal lo kan da kha aloin kal le thlap to nia man mo takin kong khar kal na chu ka hong sok soka chu in rap thlak zet chu kan chhuah san ta a in kan thlen hnu po chuan ka thian pa chu la biak thei lova a tong thei lo nge ni tong na chang a shelo hrim hrim zok a thakhu re ro re to thung thil hriat du deuh ka nei chu nga tinge kha in nei tu kha ina kha na lo om lo nga tinge ka phone a piang in off thlat zel le minon phone tu mai chia kha mishing ani lo ti na em niang le nge in kha luangam lovin an chua sananga mundanga tangin minon dor ni zo kang chu po chu lo ni ta te reng se a phone tlang thei tamia lo lai chu thil makani thovin ka ria kan chan chin tal ngai vena minon phone om takani si tuna chuan in sang lam le khanu ai ma kha chuan ka thian pa bia ka chu poimo jok ti ka ria a anina chuan ka hruai hota a anu ngai dana lo ni lo na samaya voi khat ma hruai to su a zo takngel do na ni hi oi arim la chu chero pui mai box siamo ti na lo ang tan ta na soi tura wang du le anin kan thlen nu po chuan bia ka chu la pangai thei chuang lova anu ne na kan bol fai nu chuan damdo in lama hruai phot chu tha kan hriata wangin damdo in lam chu kan pan pui ta a damdo in kan thlen chuan bia ka din mun chu doctor chuan a han en zung zunga lawane ya a hriat na bo bok ani hi kan admit photanga kan ti thei ang kan ti photanga chumi hnuwa ziom lo ani chuan kong dang kan dap mai don nia a ti ta a ka thian pa om dana wang chuan in thiam lo na hliringa khata chu tia om chan chu keima wang lieu lieu nia ka nga ya she om ka ti tak zetani zana chuan damdo in lama kalin bia ka han kan zoka chumi hnu chuan ina ka ho a thil tam tak ka ngai to a bia ka khaneng thil chiang e to nang le heti khopa hlau hi engber nge ni ang khatia in chung lama thil pai ri throi thom kan hriat khan ama khana chowa thoma nei zui tamia lo kha ni a eng thil chiang e han hu bi kang le kha ina khan kal le chi ni ngem nge top san mai tu ni zo kang eng po ni se ka thian pa phu ba ngai ven tur tala kal le chu ka bat ni in ka hria ni ma se ka lu le ma in so in background so ka zir ma sa tur ani tu in nge enge thleng to engwanga sang nge ti te atuk zinga chuan damdo in lama bia ka kan turin ka kala damdo in ka thlen chuan bia ka chu lo lamutui hle a ti har kher tru la ka hriat lo wang ka let le a in sang om na lampan chuan ka bike chuan ka tlan le tawang wanga ka va thlen chuan compound pona dingin in chu ka han thlir le wa wa nimin lama lan dan nen dang lam na ka mulo chu ta ka let le hleka in sang nai ber in lam chu ka panta a kongka chu ka han ki kar kara mei che o hian lo leng ro u ti in min lo chona in chunga chuan ka lu ta nu pa ni ngei tur hian do kan lian vak lo hi kilin chon lo eya an thu mo ka thut fel nu chuan an zo na chang zuin an thenom te in chanchin hriat chian ka du wanga ron lut ka ni thu te chu ka soi ngal bor bora an pa jok chuan ani tak chu mole lu vein tu mem ni a han ti a ke chuan lu ka tum lo thu le ka thil tum chu tlang takin ka hril ta a chu tan pa chuan ani tak mo soi chu fo hi nuam che lo thina ma se chu te ma mo tlat si chuan ka han hril pawang che nui thingpui kha han thlila tlangwala nen hen kan lo inange ati a anuin thingpui miron chhop kanin kar laka chuan ti hian a soita a so in hun le in nei tu so puro lura ni a sangkha zakwa somkwa palikum khan so in so satoni an chung ko kha pangan ni a fa pathum nein mi pa pakhat le meichia pani an ni a anu hung chu siam ku ngi ni chung ko hlim thei tak le om tak an chan to ka lung oi thiam em em an ni a thenum khoweng te tan nok sakin anom ngai lo kum sang ni kumani a an fa te po nula tlangwalan ni vek to tu khat chu anina leng tur ten puro lura te chung kwa chu an mani in chung nge ya thin an va muta a an thi chan po misual kut tura thin ni an fanu no pangjok rin hlui phai le khazira om ti lo chu an thi fai veka chumi kuma tang chuan so in so tun thleng hian a sang tia soi ni ta ni min han lu ve thin ma se zan khat ba kan riak ngai lo
atita a chu pa chuan a thingpui chu lakangin a dawr ri hruia a thingpui no dom lai chuan a ban veilama kut chuk lian zet chu ka hmu a ka phudor mai ka phut chan po engdang wang ni lovin kut chuk hi ka hlau zong takani wang ani chuta kei chuan a sang an ti chui o em inin nen hian a in hnai bera thomtein tha thinem tin ka han zota ani chuan zep thu cheng lo a sang nge ni zantin chu ni lova anin so eng le ut thina engen soi ti hriat thei si lo hian tong ri long ri po kan hre fo mai atil le a ani puro lura le chung te ruang chu khoyang en phum an panu phai le khazir om thi ve lo ta kha a chan chin in thrazui reng em tin ka zot le a ani chuan an ruang kha anina son an phum ta nin ka hria tin an fanu kha pate te in lama kho sanin an soya khoyang e pate te chun om ti ro ka hre hau lo ma se man kum khan pasala nei ti soi thom te oma tak tak ani em ti chu ka hre chiang bi khau lo a ti le a kei chuan ani ka pu puro lura te chung kwa that tu chu tunge ni theyang police lam te hian an chui rengem ka han ti le a ani chuan police lam kha chuan investigation kha chun kalpui ve nge ya ma se tual that tu om mane mo rin hlele mon nei talovin ka hria a ti le a ka hriat du chin ka hriat nu chuan lom thu te soin ka ho san le tari ni til tam tak ka hre ta chu ka lom hle maya in ran chan po rin dan ka nei thiam ngal puro lura te chung ko thlarau lung oi lo chu tun thlengin anin an la tam ta la anin chu tu ma lua phal lovin a lua lui te pon lo ti boi zel ti ka hre thiam mai he tiang khei si chu ka hre tamin ka tong tam tok viawa puro lura le chung te thlarau lung oi lo chan po an ma ni that tu shem lova la om wang ani a an lung oi na tur chuan tol that tu zon chua khovel ma thu dik puan chuani chu chu ka ti mak mo ka ko vatla ni a bia ka tel ve thei don lova keima ka be ma yangai don ani chun lama chuan rala tanga in sang lan theina tang chuan durbin mangin uluk zeting ka thlir kuala chuta karin hlel ru ka ngein mo tin ka phun sapa ka du to ka in le chevel ka en nu chuan ka kir le a dam do in lampan le in ka thian pa chu ka om pui ta zo ka zan lama po tlangin ka thian pa bula chuan ka thura na bia ka bula ka thut lai chuan thilrin cheze thiron nam le huk thina torpo har sakhop mai kan thil ton vel te chu ka han ngai tua alung oi thlak lo hle hian ka hria a bia ka mason lo lutuk chuan min timang ang tel bokani kamutui lai chu ka phone ri chuan min ti har le ta zok mai khualo war le ut to phone chu ka han pick up a mani zinga minon betu mei che o tho kha ni nga tingai phone khai off renga tin ka han chua chal nga la ani chuan nia khamini khan tu ya ka titla a chezui dai alom tu na po mi phone karon ho to pani hi ina chuan in kal to em aron tile a ke chuan kal to e ti ringo ting kalo changa ani chuan thlasang chuin muem aron tingal to nga ke chuan mulo khoya ngei om in muang kan tile a ani chuan nui hak pa hian mizorama kom hleinem singapore na thoking kom dai alom aron tita a chungte chu tira khan soi tlang vek tur che lom ani le inin hun lo ram hi tu te kuta ngei da ka han ti le a ani chuan tu kuta ma ka da lo aron ti a chuta kei chuan ani in hi engtin nge sang ti hriat ka ti le a ani chuan singapore mizo nu la ka ompui nu tanga hria ka nia kanin khan lu to a ma se zan khat chin ria ka anau phei chu an chua tanga kan hi nuwa boral zui nge ni o me aron ti le ta zela kei chuan thian nu inina thlarau lung oi lo om thlat te hi I chung te thlarau an niin ka hria lung oi ta kan chua san theina tur chuan I chung te that tu hi kan hriat chua hremna kan pe ka ngai dona tin in po hi halral ve ka ngai mai thei chu chu poi tiem ka ti ta a chunu chungoi wangwanga anu dewa chuan trap o deuh tro hian ka chung te ne na hlim taka kan che na thin in ani a ka in ba khanei ka nei lova ka tan chu na hlusin ma se ka chung te dik na chanwo hailan na tur ani a thlamwang takan chol theina tur ani don chuan I du dan dan in ti mai ro aron ti ta a kalai na reu khop mai chunu ne na kan in biak zo chuan biaka bula ka pheile a mel chu ka han en thina kalai na dutuk chu ka mit tuye thling pa ma
chu tiang taka om tir tu thlarau sual te chunga chuan ka thin rim ngoi ngoya an chunga phubalak chu ka chak et mai ani nang ni diabola thui hruai ram hoi sual bol ho te u kan lal pa nei chun minga zonga ming chung nung berlal iso krista mingin ka thian pa phubala turing ka rongkal do ne te in ka phun sepa chuti lai chuan bia ka chu lau nei ti hriat tak hian khumkil lama chuan a tom choya a khur le hluk thina narso chuan anom boi pui wata chutian boi pui lai chuan damdoin chu chua sanin kanin lam chu ka pan tawang wanga zandaria tarik chiat chuan ka bek chu ka bike tinungin in sang om na lam chu ka pan le ta a in thlen ma dai in lan theina sia chuan ka bike chu ka da a ke in sang lam chu ka pan ta a hetia ka ti chan chu tu man min mulo se ka ti wanga ni thla en ruo wangin leilung chu mu chian thei viau mai compound ko ta chuan ka han ding le wanga ka malo ka inding thlaeng na chun eng ro lam chu ka han thlira loilu cha kom fashion lo hle mai ka lu ma chuan po na tang chuan in chu ka han hel kwal phota chun lama ka thil mu te kha adik nge em ti mun nge en fia ka du ma sak phot wanga ni ka du to ka en nu chuan then sak pa in ram ri chu lo zau nge ni hi duam lutuk ti sup pa inga kal zela in ka hel kwal nu chuan gate bula chuan ka dinga ka oma ka kut ka suya pathian ne na chakna leom puina dealing ka tong trai ta ka tong trai zo nu chuan gate chu ka nam honga chu in ram hoi te tombuk lu chhuat tur chuan ka pan phei ta chata zan chu re thatlok hle maya ara la taka ui u rong ti lo chu ran nung sham thom tak ngel po hriat tur om lo varanda chuan chuang kai nin chung lam thom chu ka han ngai thla ka lu ve le che tum ni om takin are hian are duk mai kong khar chu ka han pota akau ta tual maya ka hong zau zela in chung chu thim thamup mup khop mai chuta in chung lama tang chuan thlivot rui mai hian ron chem phei heu maya multhi ding ngal ur theinia kong khar po chu khar zui ngai ka ti hran lova khar tu nom le tho don ti ka chiang ani ka torchlight sel li eng thazet chu ka ona ka mazon chu ka en zela chuata puro lura te chungan phum na zon mu tumin chuata carpet roi zet in pha chu ka potlim zel boka chutia carpet phoka ka boilai chuan thil enge mo hian chak zet hiamin tlan pel tho voi maya arim la chu che me mai le ngal rang zeting ka ding mar zota meron tlan pel tu liam na lam chu ka en ngal wata ma se engma ka mulo ka kun niam le don lai tak chuan TV box chu aron phele ta zuk maya chu mirual chia chuan na to room thom hi aron rizui ta tlur mai ni chu thom rik na lam piang chu ka en ngal zela ma se engma mu tur om lo chu ta ka thinin na tur ta lova ram hoi doi je pho ronin lan ta che u min ti thai chem nin ngam tin kan au thata ka beka ka bible a chu phorin anonin lan ve le keu ngal thei tur chon ka in ring ve sau sawa ma se bible ka keu ngal lo chu ka ti sualian takanita chu te in ring taka ka din lai chuan enge mun hian miron su leng lopa ka bible le torchlight ken po chu chuata chuan ka thlawa torchlight chu thizui ngal mak bok in chung chu thim thamep me ple maya ka tlu chuan kamal puam lai chu thuthleng bana ka so zui ana khop mai tho mai ka han tuma ka tho chuak mai thei tlat lo kamal chu na nguta aru tlia ka ni lo vek poina awani talang chuata chuan ka boka ka ban chuan ka in haya ka kena lo lam chu ka lenga torchlight le bible zong chuan rul tleng takhian ka tleng kwal tan ta thui po ka la thleng lo enge muni tui nang deuh hi ka kut chuan a khoi fu ta ka han ni ma ti sen thang ui ngur rim hi nam vut maya ka luak ngal that chu thil om lo na lam nia ka hriat ka sir lama chuan ka in hai le ta ma se ka thil dap fu wang chuan ka tre zui ngal that ka thil dap fu chu mihring lubung ni nge in ka hria ka dap fu rual chuan a lum son dai le ngal chuta nichina ka dap fu ma sak zok thil nang thlek thluak khan tuimo hian minon le niang chu minon buak ta wak maya churim chu tora har em wang ka uak le thata ka uak rual chuan kamal chu na zok bok chuta le ka chunga hian tuimo hi rom bok zui le tarun maya arit me mai le ngal pai thlak tumin ka tham nok noka ma se ka theilo alianin arit lutuk
ka om te chu na mu chur chura thok po har chan ti ka hria pathian minglam tumin au chuak ka han tuma ma se ka o chuak thei mi lo ni chu ka om le ka sok chu engemun hian a hno phui tlata ka tho cham tran bok ka chakna zong zong som khomin lalpa ti ka han tuma ma se ka au chuak thei chuang lo ka tinon le a zoite hian ka o chu chuak ta a chuta lalpa ka han tinon le a ka o chu chuak thei ta chute ka au chu rol chon mak tak mai hian mindel tu po chu bo ve ngal mak maya mindel bet tu bo rol chon ka khu ngal bor bora thok kala ngal kok boka ka thu chuaka din kan tum le china har sati zet chuan ka ding thei ta chuta ka kena lam nuk deuh ti chuan tukver lam chu ka pana parda inzar chu ka hong ta veka parda ka hon nu chuan in chung chu pon lama thleng chuan a ron ti eng taruau maya ma se chu enga chuan ka ma tuai mo hi ding ru na a tho suk boka ni ti ka mu thei chu mai la ni lo ka sir ton tona chuan midangan la om ti ka mu thei boka chung mi te chuan ron nai hret ti po ka hria engtin nge chet kala kang ti ka ngai tu lai chuan thil pakhat ka hre chuak ta zoka panian thenom pa ka kom khan in kha eng thut ati thu kha ka hre chuaka chu vele electric switch somna chu ka mit chuan ka zong kwal ngal ruaya ka hnung lama tv sira chuan plug ka om ti ka hre thei ta ka han tol hnung hreta plug bul chu ka thlenga ni ngal ruai maya switch pakhat chu ka han meta a eng ta hau lo pakhat jok chu ka han met le a ala eng chuang lo a chiani khopang le chuta thla eng owa chuan ka mu theia ka mai silek lek hian pa mel chezet mai hian ngun me mai hian miron en takur mai ni chu ka tol hnung ngal dora ka kiu chuan tuk verdar thalang pakhat kala ti ke zui chu pa nen chuan kanin en nai boka a melom dan chu ka hre chiang me ma a mel chu ra pom tak zeta a mai chuan na sal tuk chu a khiang ma zoka amit mula chu pong pura a fardo ne moti mai tur hi ni chuta chapa kading le ve mi te po chuan miron nang ching trep to a an kut chu malamanon phardu a anon nai zela chuta ka ma mi chuan o treng chuai mai hian that ro u aron ti ta a soi zo rual chuan kut tha chak je thian ka shoka minon rek chota min char ta vu mai ni chu min re na kut lian le mul dur chulak son tumin ka kut chuan ka han koi ve takna a om je ero nei lo khop mai ka ke chu ka leng fata ka thok na kong ber ka shoka re tlata wangin ka tho chu cham chu ni zui ta reng maya ka lu hai moya ka kho mu fi lo chana ka thi thoi don ti chu tu ma shil shan ka ngai lo ka ke chu ka leng faya ka ril ru chuan isu ka tharau lang che ti in ka zal tariai riaya chuata ka thladop ti le in chung chu eng ut ti te chiar nok ri le tlan ri khup ri te chu ka thil hrian hnung ber ani ta eng tia rei nge ni kho shelo va ka om ka shelo ka har le chuan in chung chu lo eng uta karen te mo ka ti man hiala ma se ni lo in chung chu chung lama tangin eng in ron chun zo ka ni ka han hoi kuala ka ke bula chuan ke ma bok chu ka lo mu ba ma chu ta chia chuan ni kho shelo har le satlia mai ka ni lo ti chu ka hre thiam ke hi ka thi ni nge yang le ka ruang chu ka en ta tlok maya chu tia ka ruang ka en tlok lai chuan chauka chuat chu ron in phok loka a khor ta kuk maya makti taka ka en lai chuan chauka chuat khor ku ka tang chuan mi pali hinon in zui chuak ta dia mai ni chu tu tengen ni hril hran ka ngai lo in nei tu puro lura te chung kuang he an ni chuta kongka puya tang chuan mi pakhat mai tom hi ron lut ve lol boka chu pa chuan puro lura tanga tanin a chempui ken chuan a sa ta sia maya a tha zo vek nu chuan a korban chu hlima a kuta thisen kai chu tuide na chuan a sil fai ta a korban a hlim lai chuan a banding lama kut chu kom chu ka mu chiang kher mai make me mai chu pa kut chu kom na le kha thenom pa kut chu kom na inang chia kha ni a kuta sil zo chuan han mo takin in atang chuan a chuak zui le ta voile khata eng chu thim le thuta in chung chu thim le khup to a kamut na chuat dai zeta tang chuan ka har chuak ve ta lola mak tak main kamal na chu lo dam le vek to khatia ka har rual khan na tur thom ka shazui le zata chu na tur o chu bia ka o ni ngei poinga hria chuta ka tho truya ka tho chuak kalson tuma ka pen son chuan
ka torchlight thlau kha ka rap fu ta hlau maya rang taka charing ka met eng zui ngal boka na tuar thom ka hriat na in chung chho na step ka han en chiat mai chu ka rei ka wa han phu chiang te lul em bia ka ngei mai chu a mai thi sen kai nuang chung hian step a chu na ron wak thla hrui hrui mai ni chu mase bia ka tak tak ani lo ti ka hriat chian em awangin ka bible thlau chu ka zong wata thuthleng hnuaya lo om hlawa rang taka charing ka kewa step lam chu ka hoi tir tawa maya mase engma thleng lo mai ani lo bia ka chuan mike ke mai thian pa ala ron ti zui amak ka tinge mai enge om ziani ta ang bia ka tak tak kha chu damdo ina om dai kha ni a steparon wak thlamek hi ram hoi ni na lang bok si lo tu zo nge bia ka dik tak chu ni ta ang chu tiaril ruboi taka ka om lai chuan mike mola mi pui tum mi na nge ram hoi momin ti ni mo mol muar ram hoi jok te chui ku ho dai to kha aron ti tamai ni chu ta zet chuan thilom zia ka man thiam ta mania bia ka kwa ka ko ho kha bia ka nilovin ram hoi zo ka ni chu tu na ka bulo om mek zo khi ka thian pa bia ka dik tak zo kha ni ani chuan damdo ina bia ka nuina om pui mek chu ram hoi bia ka lem chang jok mo lo ni amak hi ka van tingai em man mo ngai ti ka ria damdo in lama enge thleng ka hre si lo bia ka chum han mo takin ka puwa a karin ang chin kong ka pui chu lo in kal le thlap to kong ka pui chu ka honga bia ka po chung chuan in chu ka chua san ta dor dora ka bike da na ka thlen chuan thian pa I chuang thengem tin ka han zo ta ani chuan thei mayang si ta hian min thut ti ro ati a bike si ta chuan ka hlanga ama vuan chung chuan bike ka chuan ka chuanga min kuat tlat tura shilin damdo in lampan chuan ka thlan ta vok voka damdo in kan batleng chun lo boy hle mai bia ka nu phei chu lo mang ang zuala a chan po dam lo bia ka lo bo dai wang ani chutia dam lo bon zon huai lai damdo in ka thlen le chu an lom tlang nge maya an lom na tizual turin bia ka chu tong theya alua hliam te naw nei le ama chaw hle ti mai lo chu chian lo na eng ma nei lova anu phei chu lom zual nge mai ma se thilom zia chu tu manan shelova shil kher po ngain ka shelo doctor chuan bia ka din mun chu han en zung zunga zanin chu heta riak phot sela naktu ka in lama ho theyang ati ta a damdo in atanga ka ho nu chuan ka thil ton zong zong chu ka han ngai tu le ta amak ti ngot mai lo chu soidan po ka thiam lo ka thil bei chu hau tak le ma se ram hoi ho ti tlo man om ta le tol that tu ka hre chuak chuan min tilom veng thunga ka phone chu ka han ona bia ka nu miss call lo tam ngang mai chuta police inspector thara chu ka phone a tol that tu address kim chang chu ka shilta a chumi nu chuan ka khumdu fashion lova chuan ka CRP mutle tarana ka chaw tong khong boka niang reilova chuan ka mu hil ta bora